sang ni le som ni pathum Chinese New Year ania chon hei voin chu tlang lama kanom na tanga kilometer som ni le pali vela hla Grassland akan kal do na tun hen kan tlan me kani kongpo zima tlang kong ani wangin ma se hring nom khop mai chuan hei traffic te zama hei kan lu kan gate lu na tur ber kha kan thleng ta tu na hian gate a hianin poisa pek te nga ya chuan helai hi tuna hianin kan Grassland kal na tur mun akan thleng to lai hi an car park ania car park pon siama an siam nuam khop mai organize vela nuam takani chuan car hi so ti lai ni chin gate kan luna khan nga kan la om treva chuan ti hian kanin kal chok kanin ti kan chuak kan khan an alu tan om le zela chuan bus te pot la na tuna hian chuan bus te hi bus pon helai kal theia tuna hian helai Grassland hi an chei no me maya hei kong te po tha phul te po hi an enkol than o ken kol luka chuan mun hi no me ne theng thonwa chuan khulai kan mu khu na china car park hani helai step alone so nilawa menge wheelchair poron le push chair vel po stroller poron lu chho thina tu kan siam ani chuan Grassland lama kal tranila hian hei amun hi moi em maya hi engkim hi an organized fella chuan helai hian water buffalo kan ti ang kha an oma Mizo te hian loi kan ti em ni kha o ka cheng che do chuan helai ma hian ti hian an ma ni an oma en kol ve te tu chu an oma chuan hian fel thlaki tel takin an kol an hian lai a hian tin an ma ni an oma chuan voin ni hi Chinese New Year nia mi an claim don mo kan tia chuak an wak kan ring do ma sei ten ai min lo tamang renga ro ka thiang do ma a vot lutuk lawa lum lutuk lo voin chu nuam khop mai chuan helai tlang hi ti hianin sarkarin ayan kola sarkar ti mayang sarkar hoi department om ve khan helampang enkol tu vel khan enkol ta chuan apul vel hi ti hianin tlang kong nge tlang tere te na hol khan ni atin moi me mai ni chuan ke ten kan kal sel khu tlang khan chuk thak theya kan chuk thlanga chuan helai hianin thian mi pon lo thanem veng renga khu tilam kan hoi thlak chuan khu hem kan chuk thlanga ti hian kan chuk thla se langa khu tilai kan mu ai khol claim khu dur tran dewa khu tilama kan mu khu thai phei a kholam khan chuan ti hian atlang lama kan lon chowa ti hian tlang kong po tlang lon na po ti hian cubic kan tiang chi khan lo rema na mun hi ti hian kal nom takin adam de an lo siala chuan helai hi na china loi kan ti water buffalo ho kalvel na kong kha ani tuna he tlang pong kan thleng tran to he moi khop mai going to thala tu ringo daron kal te po hian tam te a hria da hei university graduate ho te po an graduation gown nen ron kal than la ni hi ti chuan tlang pong tren ten kan chuk ale lama khan kan ron lu na lo lama tang khan kan chuk hlai ta chuan ku hian kan chuk thlanga he da kan kualanga ni china kan lu na a gate pui ber kan lu na lama khan hian kan ron chuak to na ni ei so ti lai po so tlang sang deuh deuh oma
so the port so kalatsa maya ti hian helai mun grassland hianin I think an tiang trekking ang ring deuh hiking tối te kilometer thum kilometer li ti vel khat hian a loop ang hian a kol khan akal kol theini heng lai tlang vel hi anuam khop mai hei Taiwan hi tlang kan nei ya tui pui kan nei boka clear karom ti taka ram hi anuam em mai ni ti hian an vong tha lui te te polo man tian en kol uluk ti shel tian kan kalanga step a tian kan khor lai alu aka ruam lai kan thleng to chon ruam atang kan ten kan chho lenga chuanin kan ron lu na ni lama kan kol le do ni tian thing te po hi tama hetianga an poi khoton vel the nuam ani kanum na takhi a hlang renga helai tang hian a hla ti kilometer som hi pali chonia kong tha thla tlan chung a rei lem lova chuan nia heti han khopui hulum chep taka om kan nia chumi han chua sana hetianga han hoi khoton vel po hi anuam ve viau ani so the lai son china alara le lam Mizo kan ron lu nalam khani ta hian kanin opposite ta ni chuan hei hi bong aron kal thuta in ven dan an tian in ven na turan tiam asa kha alai ta kan da sira bong ron kal thu te ka chuan in ron tlan se kan in veng man chuang lo mai theini chuan tura chuan in tian aral le lam ni chi na mi kan thlir na tanga le lam tlang lian deuh kan mu pia lam mi kha ni le ta hei khu te lai khu volcano te po ma la hian active volcano khu lai khu lo chuan khu ni moi khop mai ni po hi niam chana ni savul silavin voin chai han len chuana tur len chuana ni ta na nom tak mai ni kan chuak fu khop mai hei ni pui lai chuna sat hei lu tuka chuanin tlawh hai mo zing kara ani lo hi chun heng lai po hi ni sala tu kalvel po an nom lu tuk lem lo ni chuan hei amun te poi thiang hlim me ma a fa ya pol lo te po hi an pai zen lo ni heng lai vela hian chuan thiang hlim an vong fai ni chuan ti hian ni chi na kan non lu na let get ka kan on kir le to ta chuan ti khanin kan zo ta chun ku kan on kir le to ta hian kilometer level kan kal kol ani ni ba san lo nga ka in line pon thui khop mai chuan kan hole ta so lai tlang te po so lai chum lo chuan so ni chin a volcano kan ti active volcano om na lai khan ya yang lai chu kong po te ya ma so view chu nal kho mai ha dam thla ke yang lai tlang ram ro chu kong te po te ve ya ma se amam thra kong hi tlan no ani kan voi ni kan outing chu kan zo ve